Ole, welcome ne vek ole. Going to area of square chung chang se do na. Geometry lam tang hi ka ti ngai vak lawa. Ma chu going to geometry to me sin mai don ne. Hei in buang in area of square song ro ti ta. Area kha zo na nga ya. Ma se aside kan pelo ni. Area of square chu kan thre tangin a square kan mai ta. Length into breadth kan ni trina rectangle a chon ma se square a chon length le breadth khain anga wangin a ve khan a square khan me chuan kha length area of square chu dona ti chuan ta hian area kha zon kha ngai ta ma se a side length kha min pelowa a side length kha kan zon cho kan tung don ni le ama sabera chuan in helaya 9 cm le 14 cm hi kan extend tanga ti kan 14 cm say line kan draw nga 9 cm line kha kan extend tanga chuan helam panga po 9 cm say kan draw nga chuan ti khan hi rectangle kan siam don ani chuan heta 14 cm say kan te ta 9 cm say nia nga chuan hi 7 ania nga hi 7 don bok ta ni chuan 14 plus 9 chu engzan nge kan ti chuan 23 nia chuan kan sei tong khan hela hi 7 cm nia chuan hemi rectangle hi kan nei ta ni ti chuan he rectangle hin diagonal nei do na diagonal chu hela ya orange a hi ni orange diagonal hi engzan nge niang ti ngai tu tai la Pythagoras theorem mangin kan chok chuak thea chu BD ang ngai tai la orange line say zong ni BO square plus OD square nia chu 7 square plus 23 square ma BO kha 7 ania OD kha 23 square so BD square chu 49 plus 529 ania chu 578 an don ta ni do let BD equal to root over 578 po kan kaya BD square ka 578 ani chuan he orange diagonal hi original square a diagonal ve kha lo ni ve le tho ta ni rectangle kha kan pai chuan ti kan seng takin kan hutaya chuan he square a hian in diagonal oma chan he diagonal hi entaila hemi BCD triangle a hian Pythagoras theorem kha man le thei ta ni chuan sumi kan man chuan a square plus a square equal to 578 square ne mo hi perpendicular kha a nia base kha a nia chuwang chuan 578 kha square le ta ni hypotenuse kha nia chuan 2a square equal to 578 ania chuan a square kha 289 nia chuan hi kan square tu tak mai area kan ta ni kan kan area of square chu a square nia idu chuan in a len zong ta khai zong thea root over 289 kha ani mai dona ma chu kha ka ti don lawa chan chu area zo kha kan zon tu kha ni wang a square equal to 289 nia kha kan chan na chu ani khe them lo lai te nei kan chan ran zot le ula ti lo lai te po kha om ve thut the nia ti ni chu du khan khe them lo lai te chan ran zot tiap ngam le ni patu le